Di Ngaihzuali bung riatna ni tawh a ni maw? Ka pa chu lo van kir har tak em tih khan kan ti tawp em kha. A lo kir ve leh kan kal nghal nal nal ang, a boruak a rit em mai. A dam lo ai pawhin ka hah zawk hial ta ve ang. Chutiang chin chen a rei zun reng reng pawh chu a zun a khal emaw ni hial chu le. Rei fe hnuah chuan a lo lang ve leh ta hram a. Kan kal mai dawn em ni a tlai hmain a rawn ti a. Kan inmang tha hnu chuan kan kal zui ta nghal a. A pitei chuan pawn thleng min thlah a. Ka pa chu chhuah daih chhan kha zawh ka duh viau a, mahse a hmel hi thil han sawipui a chak awm loh ang reng ka ti. A thinrim hmel chu niin ka hre bawk si lo. A chau ve deuh nge mawni dawn le? Zanriah eina kan seng lai chuan ka pa chuan ka phone charge lai chu a lo khawih ngial a. A phone a hlui deuh tawh vangin lei thar ve rilru nge mawni le? Engzat hi nge phone hi lei tak tiin min zawt ta ngei a. Ka chhan hnuah chuan keipawh ka phone hi hlui ve deuh tawh. Lei ve ka ngai dawn a a ti zui a. Ka message a check kher angem le? Zualtei nen kan inbiakna kha ka delete phal lo bur mai si a, a hmuh vek chuan a ho ngawt ang. Khawih suh intih chi ni tawh mang bawk si lo a, lei tupa ber kha a nia. Zan lamah chuan ka pa chu thiante hmu turin a kal chhuak a, lehkha zir ka ngai bawk si lo tih tur a vang khawp mai. TV ka en laiin ka en tui chiah bawk si lo. Zualtei damdawiin awm ringawt chu ka lo ngaihtuah leh veng veng thin a, ka ni te nupa lah chuan mu hma phian bawk si a, ka pa leng kha lo zui daih la tha tur asin mawle. Mut mai tumin ka inbuatsaih a, light te ka off then hnuah chuan pawn lamah ka chhuak a, Boruak chu inchhung ai ngawt chuan a lo nuam deuh. Thlifim thaw heuh heuh chuan min ti harh deuh sawng sawngin ka hria. Chutia ka chhuah thaw ven tak rau rau siah chuan mut leh ngawt chu ka ui leh deuh a. Kan kawt zaw zau vak lo tawp lamah chuan tuizem lian zet mai rangva khawr ang chi kha a awm a. Ka ni in plan vel a dah nasat avang chuan a lang hnawk em em hran lo. Chumi tuizem dai thlur mai ngheng chuan rem fe mai hian ka thu awn diai a. Tuizem atanga hla vak loah chuan kawngpui lam pan thlakna step a awm a, step atanga lo chho chuan min hmu thei kher lo ang, kan hawi zawng a inang chiah bawk si lo a. Zualtei chu muhil tawh ngem le? A khua te sik leng em aw? A nu in riah pui lo se chuan min lo sms theih te pawh ka ring deuh a, ka ngai hle mai a. Ka phone te chu la chhuakin a pu phone hmanga min biakna te, a nu phone atanga min lo biakna che chu ka en lawr dan dan a. A nu chu ka haw lek lek dawn mai ka ti. Step a lo pen chho khauh khauh thawm ka hriat chu ka pa pawh ni tawh maithei. Midang lo kal tur chi an awm awm pawh ka hre tawh lo. Ngawi rengin ka thut ngai chuan ka thu reng a, ka lo bar khaih dawn emawn le. Tuizem bulah chuan a ding nge mawni thawm a reh zui daih a, a zung dawn a ni ngei ngei ang mawle. Hello a ti thum ta chhak mai le. Tunang hunah te tu nge maw bia ka tum le? Ngaihzawng te i nei ve deuh niang ka ti. Ngawi rengin lo ngaithla kar ila an mai lo. I fanu i riahpui em ni? A lehlamin a lo chhan letna chu ka hriatpui ve leh tawh mang bawk si lo va, a khing bai ang reng hle mai. Malsawma pa a ti deuh nghat a, a tawi fel nghet ngawt khawp mai. Hre lawk chu ni la ka lo kal hauh lo tur a nia. Ka fapa vang chauh lo lang ka ni e. A tih chuan mak ka ti kher mai. A biak chu Zualtei nu maw? Chuan, chuan a ni kha ka nu maw? Zualtei hi ka unau nu maw? Ni lo, a ni thei lo ang, thil thei pawh a ni lo. Au chhuak lo tur chuan ka insum hram hram a ni ber mai. Eng nge sawi pawh chu ngaithla pha reng mai la ka beng a rawng a lut tawh lo. Awmawina ka hre lo. Ka pain min hmuh hma chuan inchhungah ka lut a, ṭah tlawk tlawk mai ka van chak ve le. Awmawina ka hre lo, ka pindanah chuan ka vei tuak sek a, ka chunga thil thleng hi mak sak lutuk mah mah deuh a ni. Zualtei ID ka kawl kha ka hre chhuak thut a, ka lehkhabu bawm chu ka ching let ngial a, ka hmu mai lo leh nghal a. Chutih lai mek chuan ka pa chuan ka pindan kawngkhar a lo hawng ri rak a, E, i la hmun ang e, a rawn tih chuan, Aw nia, lehkhabu ka ching fel lawk a, Ka ti ve mai a, a khar zui leh nghal a. Ka hai kual that lehna chuan ka hmu chhuak ta hram a. Ni e, ka pa hming leh a pa hming pawh a inang chiah. Ni lo, hetiang em em chu ni thei dawn em ni? Engatinge ka pa pawh khan unau ka neih thu hi sawi miah lo. Enge zep kher a tulna le? An zep rei luatah pui kan khawih thui hman tep chu nih si hi. Thawh lawka ka pa chu chhuah chhal mai ka duh a. Mahse chu em chu ni theiin ka hre bawk si lo. A boruak nghah daih phawt loh chuan duh aiin a lum mah mah ang tih hlauhawm deuh si a ni. An inbe reng thin tihna em ni ang? Chu chu ka ring ngam chiah bawk si lo. Tlaiah khan ka pa khan ka phone a en tak kha mawle. Khatah khan a number a la chhuak a ni ngei ngei ang. Ka khawngaih ve tho bawk si a, mahse ka rilru hrehawm a ni. Kha zan khan chhin khat mah ka chhing lo. Khawvar hnu lamah chuan ka mut a chhuak ve ta deuh a, muthilh hram tumin ka mu lui a. Ka lo muhil ta nge nge aniang, mang chhe tak ka mang a, ka harh hlawl a, thlanin mi lo bual huh zui a. Chu mumang aia chhia chu takah ka tawng mek bawk. Ka muhil rei lo kher mai, darkar hnih pawh ka muhil hman lo niin ka hria. Ka chhungte lo thawh hma chuan ka inbual a, thawpik zualpui tih reh tum chuan ka vak chhuak ta daih a. Kalna tur pawh ka hre chuang lo, kawng dungah chuan veng thenawm pel rawkin ka kal a, ngawi rengin ka let leh a. Chu zawng chu ni mai. U Nghak i lo thleng tawh a, ka ni lo tho tawh bawk. Ka pindan lam ka pan a, ka mu tha leh a, ka mut erawh chhuak chuang lo. Ngaihtuahna fim hman ka harsat hle a, earphone in zai ka ngaithla a. Tukthuan pawh chu ka kil ta lo, ka lutna chhuan lamin ka mu a, ka ni inna chhuakna min pek chu min dinchilh reng vangin ei loh theih pawh a ni lo. Engah tak chuan thawk ang maw? Ka muhil ka harh leh chuan chawhma dar 11 a lo pel tawh a, ka ril pawh ṭam ve ta viau mai. Ka phone a message awm chu ka hawng a, kan chhuak a nia aw tih zawng hi a pu tih number atang chuan ka dawng hi lo ni a. Mahse engtin nge ni tawh chuang ang? Mahni farnu te ngaihzawn chu a rap thlak lu hret chu ni. Ka tho chu u Nghaki chuan min lo ngaihven thuai a, min biakna pawh chhang lovin inthiarna lamah phak zetin ka luhsan a. A la na em i lu chu tiin ka chhuah chuan min lo zawt leh a. Na tawh lo e, ka zawi em em a ni mai ka tih chuan a nat tawh lo chuan a that chu chawi ei nghal duh em ka lo siam ang aw lo ti sawk sawk a. Ah ka lo siam ve mai ang ka ti leh ringawt a. Aw nang meuh dam lo te chu kan duat che lawm. Ka lo bar dawn che mi zawk tiin a nui har har a. Pindan lamah chuan ka lut zui leh mai a. Rilṭam viau e ti lo chuan chawi chakna pawh ka nei lo. Ka pum lah chu ri ruih ruih mai bawk si. Ka pindan kawngkhar lo hawn pah chuan ka siam zo e ei theih aw a rawn ti a. A nih leh le kan ei po niang chu. Chawhmeh chu tui lo a ni hran lo a, keimah ber hian ka ei tui lo zawk a ni. Lem a sak ṭalh ṭalh kher mai. Kan u nghak dak ilah chuan mi tih nui ṭal a tum leh nghal a. A ninawm ka vawm pawp zawk dawn em a ni. Khawnge ka pa kal ka tih chuan office ka dawr dawn a ti tlatin ka hria, pa hminga nen an chhuak rual a a ti a. A tei chhuahna rei tawh ami ka tih chuan la rei vak nang a kal deuh chauh. Dawr duah tur a hmu a, chung vel chu ka ti fel dawn a tiin ka hria. A va tha ve ka ti ringawt a. I hmel maw tha e a lo ti vat a. Ka hmel ka sawi loh chu ka ti hmuk a, engah mah ngai lem lo. Vawiin chu in nu lo kal dawn em, in awm tir la a nui leh rawh rawh tawh. Bialnu ka nei lo ka tih chuan hahai an thiah. Mahni kha chuan nuam i tih viau kha aw a ti zui zat a. Mahni ni tawh hleinem vawiin a nih hi ka lo ti deuh nghut a. Chu pawh ni se enge i bialnu nih tho te chuan a ni tho tawh hleinem. Chaw ei tui loh sa nak laiin chaw ei tui lo ti zual. Ka awih pit lo ve a enge in inthen chhan a tih chuan a rem tawh lo ni mai. Ka thleng chawiin ka tho zui a. Ka thin a rim bur ringawt mai ni. Tikhan lo dah mai rawh, lo ti duh suh a tih chuan ka thleng chu ka sil zo der tawh a, thil dang chu duh leh chhunzawm ve tawh mai rawh se. Ngawi rengin ka insiam zui mawlh mawlh a, i chhuak dawn em ni tiin ka pindan kawngkhar a ding chuan min lo zawt a. Aw, khawngi kal dawn? Ka thiante inah i nuam sam lo bawk sia a tih chuan ka tha lo min ngaihtuah suh ka ti ringawt a. Ka chhuak tur chu kawngka a din tlat avang chuan tawk lova chhuah thei ni lova. A sira ka inzep mai tur chu remchang lahin min kuah zui zat a, dawn tawi tawrh khawp a min en fawh pek chu a. Ka chhuak ta chu ngaihtuahna a buai nghal map mai. Zualtei tein a kal tum ka ni. A nu pawh awm se tu pawh awm se ka kal lui ngat ang tih khan ka insiam tau deuh kha a nia. Mahse zep nak emaw ka thleng ngam ngut ang emaw chu le. An veng ka thleng a, ka zam tial tial a. Kal luih zel ai chuan let leh ka tan a awlsam zawk. In ka thleng chu ka chau ni ber hian ka hria. U nghak, zu leina tur i hria em? ka tih chuan phawk fe hian min melh a. Eng atan a ti deuh hu a. In atan bak hmanna i hria mi? A tul lo em mai a, tikhan u mai mai rawh. Chuti taka hmeichhe pakhat vanga indawm kun tur ni hleinem a tih chuan thil awm dan hi mak lutuk a rapthlak zawkin ka hria ti ngaihna pawh ka hre lo ka ti zui bawrh bawrh a. Enge chutiang em em? Sawi a fiah chi pawh a ni lo, kan inthen tih pawh mah pawn a hre nang. Mahse loh theih loh vangin kan inthen a ngai nih hi ka ti a. Enge awmzia a tih chuan a ninawm zawhna min zawt sek lo teh ka ti hlur a. Zu leina chu i hria em ka tih zawm leh zat a, i zak lo e, i chhungte hian engtin nge an ngai ang che a ti leh a. Ka mu daih dawn lo an hre lo ang ka ti ve zel bawk si. Chu pawh ni se a tul lo. Maw vatin ka tih chuan i fan nasa tak e aw. Ka hrai rui vak zawk dawn che man le. Aw i fel kha. Lalmalsawm nasa viau suh. Ka thui awih dawn em? Yes boss, pa hminga ten an hriat vaih chuan aw a pawi viau ang a ti a. An hre lo ang ka tih chu ka mu daih dawn lawm ka ti ve zel bawk si. Mahse kan inah daih sin a awm tlaiah ka haw hunah min lo zui la. Tak deuh deuh chuan a tun a duh a ka lo ti a. I duh leh va la lan mai lawm a tih chuan i dahna ka hre ve nang. I chhungte ka va zawt dawn mi ka tih lahin a chi nang a ti bawk si. A peih lo lutuk chu ka nuih a za zawk ka tih luih ngial hnuah chuan ka hmin thei ta hram a. Mahse, awmze nei zeta min fawh hnu a ni a kal chauh ni. A lo thlen hma chuan inthlakin nghakhlel tak chuan ka lo vei tuak sek a, taxi fare nen lam ka pe lawm le, a rei lo turah ngai ang. Minute a liam fe hnuah chuan a lo lang ta hlawl a, a thawmhnaw te lo va thlak ka ti. Ka inbual zuai a te chu la ti tak deuh deuh. Ka khum a thu chung chuan eng zuai mawni chu ka dawm ve ta ran mai a. A tui ka ti lem lo nain tui lo han tih chiam tur pawh niin ka hre lo. A rim awm mang lo chu tha ka ti khawp a, heti chuan chhungte pawn an hre bik na. I va han in thei lo teh lam ve mawle tiin ka no ken lai chu vawi hnih ngawt min tlak sak a, in ve ngai miau hek lo vi. Ka duaiin min hnaih mah mah chu ni. Mahse min hlat tur chuan ka hnar kher lo ang le. Ka rilru na ve a, ka duh tak ka hmangaih ngawih ngawih chu lak sakin ka awm a. Dam chhunga ka tan kawppui tur atana rem lo turin ramri min kham sak a, enge tih theih ka nei tawh chuan enge ka lo inlak urh sun viau pawh chu tulna mawngchangin ka di ngaihzual i hlat thei tur chuan min nam thlu riai riai a. Ka englai mah chuan hnial tumna a nei lo, mahse chhungril erawh chuan ka rum mek thung. A tum chu a hlen ta, hnialna ka neih miau lo vangin Kei erawh chuan lungawina tur ka hmu lo a, ka hlim phah sawt lah ka hre hek lo. Khum atanga tho a a inha sat sat lai chu ka thlir reng a, saruak ngal ngat a, a awm ai mah chuan kei hi ka ruak zawkin ka hria. Ani chuan a lungawina a hmu miau alawm. A ban rekah chuan manin ka bulah chuan ka pawt mu tha leh a, chet zui pawh tum chuang lo, kan inkuah hle hle ringawt a. Min thawhsan lai pawh ka hre lo, chawi dawn hnaiah chuan min lo kai tho leh a, Thawmhnaw pawh ka lo inbel fel ve thlap mai. Ka inbual zawh chuan ka pa ngai chu ni der mai a, ka pa chhuak chuan hmun dangah chaw ei a tum avangin ka nghak ta lo va, min hlat a awm hi chak riau mai ka ti. Ka zu in vang chu nge ni, ka chawi pawh tui leh pek lo, ṭam hnem pawh ka ei ngut lo vang. Pindan lama ka luh leh hnuah chuan purun sen ka ken luh chu ka kheh sat sat a, zu kan inbang chu mut hmak tumin ka in leh ngat a, no hnih vel bak ka in thei lo, ka luak dawn zel a. Mut chu a hnai lo nasa mai, ka inngaihtuah lungpuam nge ni? Zualtei te in lama kal chu tul hian a tul et et mai a, ka rui ta deuh emaw ni le? Ate, ka thiante lah ka kal lawk dawn i aw, ka rei lo ang ka tih chuan mi pawh en lem lo hian aw le a ti ve mai a, min en chik lo chu ka lawm viau. Enge ka ngaihtuah a, ka thin ti ur ber pawh hre si lo chuan ka inseh ruh teuh a, a kal lah ka kal chang na rawh e. Doorbell pawh ka hmet lo, ka kick dat dat a, Min chhahna ka hre lo niang, ka hawng lui ta tho a. An thutkhawmna pindanah chuan sofa a mu chungin Zualtei chuan TV lo en a. A pi leh pu ka hmu lo, an inkhawm pawh a ni maithei. A nu erawh chuan phawk fe hian min lo en a, chu ai mam mak tih hmel zawk chu Zualtei a ni. Mi lo biak ngaihna pawh an hre lo, kei lah chuan sawi tur em em ka hre bawk si lo. Bakah ka tawng chhuah chuan ka thin a rim nghal mai dawnin ka hria. Mahnia ka hrilh che kha i theihnghilh tawh tihna em ni? tiin a nu chuan min be ta hram a. Theihnghilh lo ve, ka zawm lo ve mai mai nih hi. Mi thusawi zawng zawng ka zawm vek seng hlein em? ka ti duh a. Mi ka ni lo, a tih chuan i ni. A engamah hma chuan kan inchhang lawk nghal der mai chu nia. Mahse nu ka mamawh em em laia ka nu ni tih pawh min hrilh duh bik lo tu nia. Ka na ve em asin. Khati khan min chhang suh, a aw chu khur deuh hlak a. Ka chhang ang che, ka tih chuan Zualtei chuan zaizirin ngawi turin min lo ti a. Ni lo ve, zanin hian engkim puak darh vek tawh rawh se. A tawk tawh lemchanna hi engkim hi puan chhuain awm vek rawh se. Ka ti a, na dik tak chuan ka ṭa chhuak a, ka duang pawh ka sawi zo hman lo. A tawk tawh Lalmalsawm, haw phawt rawh, i rui emaw ni leh nghal le? a tih chuan. Rui e, zu ka rui. A chhan chu maw fahra min siamtute hian min tin a. Ka haw bawk lovang, he in hi ka thil sawi lai chu ka tawp chiang kher mai. Hei, Lalmalsawma i rui chungin a lo kal a, lo hruai rawh, a awm dan a mawi lo tlat, a tih chuan amah chu ka zuk en a, phone in ka pa bia ni ngat mai. Lo kal tak rawh se, ka ti sup a, ka awm hmunah chuan ka thu kun chal mai a, Haw rawh, i pa lo thlen hmain a hau hrep mai ang che tih chuan ka pa in maw? Ka pa in min hau anga maw? Kum hei leh chen hi ka lakah zep ruk neiin nu ka mamawh leh ka ngaih ngawih ngawih laia thup bo tlattu khan min hau anga maw? Ka mittui chu ka dang zo lo, mahse a ri em chuan ka tap lovang. A tawk tawh, engmah sawi ngai tawh lo. A au deuh tuar ni mai hian ka hria. A tawk lo, thil engkim hi ka hre vek tawh. Engin lakah hian tihsual ka neih? Enge ka tihsual sawi rawh? A lo kal phei a, ka biangah chuan a rawn beng siah mai a. A nat vang ni loin ka thinlung a thawh nat em vang zawkin ka thu hnawk a. Ka intih mipa vena chuan min khap bet zo lo. Ka tap chhuak hawk mai. Ni e, rawl chhuah meuhin ka tap alawm. Chutih lai chuan Zualtei pi leh pu te chuan lo lut a ni maithei. Mahse, ka lung a chhe em a ni. Eng en sawi pawh chu ka ngaihven lo. Lungrun fe mai hian ka tap hliam hliam mai a, rui phur tah nge maw ni ta ber le. Bak tawh rawh, a zahthlak a nia. Thenawm khawveng ten an hre vek ang a tih chuan ka lung a chhe zual leh nghal a, ban lam chuan hnai lo nasa mai. Zualtei lam reng reng ka rilru a lang tawh lo. Khairaw, hliam hliam mai na. Ka pa lo luh chuan ka lo bang ve deuh ti tuai tawh a, ka hawi chhuah chuan Zualtei pi leh pu A nu leh ka pa te chuan min lo en thap mai hi lo nia, ka zak tan ta chem chem mai. Kei hi ka rui a re ni maw? Engatinge khatia ka awm chiam le? Ka pa chuan ngawi rengin min kai tho a, pawn lamah chuan min chhuahpuiin kan haw dawn a ni ngei ang. Tumah in engmah an sawi lo, min thlir tawp ringawt. Kawng sira motor a dah chuan min luh tir a, amah pawh lo thu lut ve nghalin in lam pan chuan min hawpui ta vang vang a. Ka harh chiang kek kawk tawh khawp mai. Kan thleng hla tial tial a, ka zak tual tual a ni ber. Ka pa lah chuan tawngkam khat pawh chhak chhuak duh der bawk si lo a. Khami tum tluka kan pa fa inkara boruak rit kha a awm leh theih pawh ka ring lo hial zawk a ni. Motor a dah fel lai chuan kawngpuiah chuan ka lo ding ve a, kan inpan chhohna step pawh chu ni dang zawng ain a thui ta riau mai. In kan thlen hun chu ka huphurh kher mai. Kam khat satliah lo deuh hlek chu ka tawk ngeiin ka ring. In thlen a, mut hle hle chu chak viau mai la, chumi hma lam boruak tur chuan i huphurh awm ta ber zawk chu. Pa hminga ten la meng ngei dawn bawk si, ka huphurh tak zet a ni. In kan han thleng chu rinlawk ang ngeiin an lo la meng tak tak a, rilru tawngtaina nen a luh ngai ang chi kha rinna la chak vak bik bawk si lo. Ehe, khawiah nge in inchhar teh nula tiin Atei chuan min lo zawt thuai a, a nula rim ka lo hruai haw lui nih hi ka pa chuan a ti mai a. Min hauh tan hmain pindan lam ka pan nghal a, ka mu nghal hmiah mai. Zualtei chu ka far nuangin ka en thei lo chiang. Mahse ni miau bawk si. Enge kei a thlirna chu sawt vak chuang ang le. Zanin te khan engtiangin nge min ngaih ang? Khatia ka tih chiam lai khan a lo kal bo daih nge min lo thlir ve reng. Engtinge lo awm ang? Chu thil ngaihtuahna chuan mutthilh min ti har ngei ang le. Ka pindan a ngawi reng a lo lut chu ka pa nih ka ring. Lehlam ka hawi vang chuan tunge nih ka hre mai lo na chungin ka pa nih ka ring nghet tlat a ni. Ka khumah chuan a lo thu a, engmah sawi lo chuan rei fe a thu vang vang a. Bawiha, kha thil thleng kha hriat lawk engmah ka nei bik lo asin. A tawngkam chu a hul hek hawk khawp mai. I bialnu hmu tura damdawiina kan kal khan i hmuh leh hriat chin ang kha thil thleng chu ni mai. Hre lawk ni la chuan ka kalpui kher lo ang cheng a. Tun ang em aina tuar pawi ka hmu lo tur a nia. Min dem viau ang tih pawh ka ring. Nia, kan dem awm alawm. Mahse hetiang thil hi a thleng ang tih kan ring phak bik lo a ni. Ka hrilh tawh che kha. I nu nen hian inhmu emaw? Inbiak zuina hi hranin kan nei tawh lo. Mahse damdawiina kan inhmuh hnu khan i phone atangin a number ka la a. Thil awm dan dik lo chu siam that tumin ka bei ve tho sin. I nu pawh khan a fanu lak atanga inthiar fihlim turin a ti thin che tih a sawi a. Engtikah emaw chuan a fapa i nih thu sawi tumin a inkau a ni awm e. Mahse, kan heti leh ta nuai bawk sia. A buaithlak zo ta nih hi a tih chuan chhang lovin ka inpet ruh fan fan a. Eng thil nge maw ka chunga thleng zo zai hi le? Mi puitling chuan a chunga thil thleng harsatna emaw, lawmawm lam pawh ni se dawngsawng thiam a, inbuatsaihna tha tak nen a chhang let thin. Chutiang tur chuan ka ring tawk che a, ka beisei bawk che. Thil pakhat vanga indawm kun reng tur fapa ka neih ka ring lo a nia, ti thlawn lo ang che, tiin muangchangin min chhuahsan zui ta a. Ka ngaihtuah nasat poh leh mak ka tihna a zual a, Pathian em chu ka dem ngam lo. Mahse ka lung erawh a awi lo thlu ve ngang a ni. Zualtei nen chuan unau piang hun pangai chu kan nih hmel lo va, ani chuan pahran a nei ngei ang. Mahse chhul khat kual kan nih miau si chuan kan inhnaih leh hlat dan chu a lem chuang si lo a ni. A lem chuang si lo a ni. Heh. Khawngaih in duh zawk ti kha ti ve len lai. Engtin nge ni ta ang? Zanin thil thleng kha a nuin a hrilhfiah ve ngei ka ring a. Engtiang takin nge dawn sawn ang le? A mittui chu tla ve tho in ka ring. Ka pi leh pu te bulah chawlh te han hmang ila rilru te pawh thaw veng thei deuh mahna tih zawng chu ka rilru siam thiam chhun a ni. A bak chu a tla chawp zelin ka hmachhawn ve tawh mai niang chu. Zinga ka tho chhuak chu zan lama boruak engmah awm lo ang maiin ka chhungte chuan awm a, kei atan han thar thawh chiam a tulna awm hran lo. Ka tawrh tawrhin ka tuar ve mai niang chu. Ka pu te bulah ka han chho lawk dawn emawni chawlh remchan lai lai ka tih chuan ka chhungte hmanhlel taka chaw bar mek te chu an reh zui thap mai. A meng phawk ber erawh chu u nghak dak hi ni chiang lutuk a. I result hi an chhuak fel phawt se la, pa hminga chuan a lo ti khauh a. Result a chhuah chuan admission vel buaipui a ngai zui leh mai dawn sia, hun a awm ka ring lo deuh a, ka ti a. A ni ve tho mai. I pa hi sawm la, han chhoh dun ula ni mai lawm, a ti zui a. Ka pa chuan ka thil sawi chu bengkhawn hmel vak lo hian a chawi lai chu a chhunzawm mawlh mawlh a, a ruk tak chuan bengkhawn leh hle a awm si. Buai a inti em ai, ka ti ta ringawt a. Harsatna dang an sawi tak si loh ah chuan an rem ti aniang. A tuk zing sumo kal tum chuan ka inbuatsaih a, mahse vawikhat tal, thu tawp sawi tur talin Zualtei ka hmu leh duh asin. Vawikhat chauh tal. Tichuan, unau anga en ve theih te pawh ka tum tur alawm. U Nghaki laka inthiar fihlim ka duh vang chuan pa hminga chhuah rualin ticket ngaihven turin ka chhuak ve nghal daih a. Chuti nih loh zawngin chhul lak loh leh til reh loh na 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 chu Kan han in nek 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 anga kan che chuk chu zui leh mai anga sin. Ticket ka lak fel chuan haw mai ka tum a, mahse u nghakin inkhual te lem nan min lo hman a tum leh ngei dawn bawk sia, kalna tur dang lah ka hre hauh bawk si lo. Ni e, Zualtei te in lam ka pan law law mai ange, engkim chu su kawt lang law law teh ang. Heti ringawt chuan hahdam ni awm thei dawn chuangin a lang lo. Ni danga an in lam ka pan nen chuan inthlau veng veng tak a ni. Savawm awmna pukah lut dawn ta ni lah ka huphurh dan a danglam vak pawhin ka ring lo. A bawp a rit riau mai. Ka kawngka kik chu a piin min lo chhawn a. Min han hmuh chu a meng deuh uau hian ka hria. Eng dang mah sawi hma chuan, Pi, Zualtei biak lawk ka duh a, ka ti nghal tawng ringawt a. Huh, tikhan lo la inchhang suh se. Thana chin khan kan rawn uang deuh zuau a, engtin nge ni kha lem lem tih kha ni maw? Mahse chhul khat kual kan nih miau si chuan kan inhnaih leh hlat dan chu a lem chuang si lo, a lem chuang si lo. A thluk kha kan hre hrang em? A lem chuang si lo, a lem chuang si lo. Lem chu mi va thlem, va veh thlem kan tih ang chi maw? Lem ang der anih chuan bum kha a ni leh daih kha tih ang chi kha. Lem chuang si lo anih chuan awmzia awm lo tihna ang anih chu kan hman dan kha. Tiang te te kha tawng thluk hi kan uluk loh chuanin a ziah pawh ziah dik hleih theih lo tiang vel chu a ni. Ti ve deuh rawi anih chu maw ka rui miah lo zanin chu maw lo in la rui ve tawp ha hai kawnpuiah nilai thawh tan ni ah hian ka zin dawn a lehlangin story hi zan lamah hian kan nei thei ang em ka hre lo a chu chu kan lo warning lawk cheu nih chu nge kan dinhmun. Tur, zanah nge chhunah nge ka post thei dawn nge ka post thei dawn lo. Ka reh ni len thak chuan e kawnpuiah kal a, a hman ta lo nih hi in lo ti dawn nia. In lo sawi lawk a nih chu tla chawp deuh a sawi ngai lo in aw.